ole Mizoram Tropic of Cancer-in Tan-Tlang Khua te kan clear dona eta Mizoram lai taka hi na Tan-Tlang phaya chumi ma chuan in Tropic of Cancer nge ni ti kan soifia pot dona ni ai 0 degree line ania a koi de uleka a 23.5 degree north Tropic of Cancer chunia a 23.5 degrees south Tropic of Capricorn ania yang lai area hi tropical region ania yang lai 23.5 degree north le south hi tropical region ania ni akir ton na mun ani southern hemisphere le northern hemisphere ni akal kwal ton renga chu ni pui fur fa wang classic sip hun bi rang rang kan nei thina khatiang lo dang lam thin kha khatenga ni akir ton wang thin ka ni a southern hemisphere 23.5 degree north atlan hianin December ni somni patni ania chuan a chawa March atlan hin equator atlan hin March ania March ni somni pakhat atlan ani hianin equinox kan ti khania vernal equinox khania chuan in heta chauzela northern hemisphere 23.5 degree north Tropic of Cancer atlan hianin summer solstice ti khania June ni somni pakhat atlan thina dalmang anu lom roi ni ti khania chun ni chu aron kir thlale a ta September thla vela hin equator ron thleng le a September thla equator ron thlen hianin equinox spring equinox September ni somni pathuma spring equinox ani thina chuan in December thla ta chuk thla December thla ni hianin Tropic of Capricorn hi ron thleng thale thina ni khatinga ni kirton na mun kha tropical region ania chu Tropic of Cancer kan ti chu ni a Tropic of Cancer hian in India rama state pariat Tan-Tlang chumte chu kan en ton ni ole Tropic of Cancer hian India rama state pariat Tan-Tlang ai number ka pen ge dia thi ni a eta Gujarat ania adota Rajasthan atle mapal Tan-Tlang vea chuanin Madhya Pradesh ania chuan Chhattisgarh Jharkhand West Bengal parukna West Bengal nia pasarina Tripura pariatna Mizoram tikan state pariat Tan-Tlang ani au tuna ka line ri ni chungil lova amaro chu line il tak apya Tropic of Cancer te hi imaginary line ania latitudinal line kan ti te longitudinal line kan ti te zong lo po imaginary line pe kan nia tuna chuan kan Antony Mizoram hianin khopakua Tan-Tlang chungte chu zote te munpel tha te khozol chortui bukangkon mongkon south maubuang parvatui phul pial te ania chungte chu amal malin kan enanga kho chaklama tang hin en masaila ron line ron chukla hi triau lui ania chuanin triau lui helai ya in akal pheya zote khua ania zote apo IDC a hianin englai mun na hian na Tan-Tlang pheya IDC nia zote khochunga omania lai mun a hianin kumsang ni som pasari September ni som ni parukhan
Champhai College Department of Geography ten boarding bihchianna an lo va siam tawh a chuanin ten a kal phei zela hoi Mizoram Khua ani a Mizoram Khua hian a lut a hei an field ani a an field bulah hianin a lut phei ani chuan a kal phei zela hoi tuipui lui ani a tuipui lui atang hianin eiton khawt hnuai hian a lut phei a eiton khawt hnuai atang hianin khawzawl khawchhung a lut phei a lai vel taka hian a lut phei a khawzawl atang chuanin hetah chhawrtui hei chhawrtui ani a chhawrtui khawchhung a hian a lut phei a hei chhawrtui ani a chhawrtui atang hian a phei zela hetah maite ani a maite khua hnuai a phei a chuanin hmun tha hmun tha khawchung henglai vel takah hianin hmun tha hi an khawchhungah taka lut lo a henglai velah hian a tantlang phei a chuan a phei zela hei chingchhip ani a chingchhip khawchungah hianin bukang kawn a awm a bukang kawnah hianin nikum June nisom hnih pakhat sang nisom pakua khanin Geography Association of Mizoram 10 UGC hnuaia HRTC Summer School 2019-10 hemi bukang-kawn hmunah hianin bihchianna hoarding an lo tar a chuan hetah phei zela Tropic of Cancer chu phei zela hei Mizoram Khua ani a chuanin Mizoram atang hianin phei zela hetah South Maubuang ani a South Maubuang a pawh hianin hei lungsai veng ani a lungsai vengah hianin kumsang nisom paruk July nisom pakua khan irsak le Geography Association of Mizoram 10 bihchianna an lo siam tawh bawk a hei hi Mizoram ah chuan bihchianna siam masa ber an ni a hei tlawnglui ani a tian tlawnglui ah hian a phei zela bawng thah khawchungah hian a phei a an khua lai takah tantlang lo bawng thah chuan hei tutlui ani a tutlui hi a paltlang phei a chuanin helai hi parvatui khua ani a parvatui khua hi chu khawchhung takah a tantlang a henglai velah hianin tantlang a parvatui ani a parvatui dawtah chuanin hei an hnung ber ani a mizo khawthlang tawpa khua a paltlangna hnung ber tur ani a phul bial khua ani a an khawthlang lawkah hianin phul dung sei khua a awm a thangnang puanna thin hmun kha ani a phul bial ani a phul bial chuan henglai hmun chu Dampa Tiger Reserve Wildlife Sanctuary kha ani a chuanin
Tihan Bangladesh lut phaya Bangladesh lut phaya Tripura tihan Tripura tang Bangladesh lut phaya West Bengal tang Jharkhand Chhattisgarh Madhya Pradesh Rajasthan Gujarat tihan Tantlang phaya ni